mundang ang bokin kan khua VLTF duty te chuan an ham strict ang reng hle a tai matakin hlo po nei hran pa lovin mipui te kan him tlan zawk nan ti in chawlh dam po soi lovin chhun le zan zomin an duty a an za om hle ani mipui lampuin an thu oi chu kan bat ve liau liau ni in ka hria mitlawm ngai tak tak hmuh tur tam tak kan la kat nup mai te hi kan van nei em ani hripui len lai ani a chet vel po a har sa hle a July thalai hol vel kha ani a chawhmeh thlai te pe in VLTF riat puina thlapin khawpui lama kan kalpuia ama ero chu hlaviu ma se ria le kong laka khuwa te chol an phal lawa kan man huna kir le ngal tura thupe kan ni a chutiang tur chuan pickup motor mangin kan chuak ta ani ru atlak deuh renga wangin chawhnu her hreta kan chuaka July tha chuan chu tiang ba ka khawtha chu kan bei sei lem lo ani ti chuan tluang takin kan tumram chu kan thleng theia kan ti tur chu lang ang kan ti zo chuan let le ngal tur chuan kan in buat sei le ngal zung zunga heti lai hian dar som pakhat apel to ani zan chu rei viau ma se thunei tu te lam thu pek ang chuan ma ni kholam pan chuan kan let le ngal ta wang wanga ruala chu atladu in asur tam tul tul le ngala plan po ati har sa hle ani kan bei sei angin kan khua chu kan tum anga kan thleng don lo top ti kan hreta a kan pathum chuan kan chuan ho rei to wange seitur kan hreto lo tlang hle maya kan ngoi le vung vung thina abaka ruah sur ri buan awang chuan tong ri po in hriat ton a har sa hle bokani kan khua chu kilometer som thum emo velin kan la thleng lova khokar kong ram hnuai kan tlan lai chuan na men lovin ruah chu asur ta buan maya han tlan lui chi rual ani talawa rem chang lai hmasabera din chol ri mai chu kan tum ta ani ti chuan muang chang le fim khur takin kan tlan zela zan a rei to in khua chu avot deuh vur mai boka kabula mi te pahnih la chu an mu thu le lop thina ngoi rengin ka motor chu kong sir zaw laia chuan ka sait ta a zunzunga han chhuah thei zia chang ani lova ruah chu asur buan reng maya thli a thole vuk thin boka kola de zora chuti rual chuan khawpui ri chu arikal rum mai boka kong sira tui hok luang po chu a thawm atang chuan a so bul nge yang ti tur hi ania chutia kan han din ta ka chuan kabulami te pahnih po chu an lo har ve ta a meizuk te siamin kan ti zui le ta luama kan ei tur pai ang te chuan kan in hno puar boka chuti lai tak chuan kolaron de zora a enga chuan engemaw mihring ruang am ang deuh hi kan hma konga chuan om tlatin kan hmu hlawma motor light chu ka han on vata kan mitvai ani hauh lo mai kan thil hmuh chu a lo la om reng maya mihring pa ngai ni thein kan hrelo ruah na satak sur hnuaiah chuan kan lam hoin hmeichhe pakhat a var veka in thuam chu a lo ding reng maya kan thian pa phei chuan a hlau hle a a khur ru dera tong po a tong chuak hlei thei meu lo ani chutia cha chang lawa kan thlir reng lai chuan chu hmeichhia chuan a kut chu ron pharin min ron hui ta zo maya dik tak chuan kei a upa ber po chuan ka hlau ru deuh ani ama chu zui turin min ti ni nge in ka hria a ka thian te pahnih chu ka han rona ka bul a thu zawk chuan oloi deuh ru thian zui lo tura min ti pa chuan motor life po chu a off zui ngala kei po chuan ka hnial em bik lem lo ngoi rengin enge lo thleng zel don ti chu ngak ru deuh hru in kan thu ngoi thap hloma tuma chu kan tong chuak chak lo ani ber mai ruala chu ala sur tam em reng mai box si a boruak chu a ritin a ha thlak hle ani lau thong rutaka kan om mek lai chuan kan motor chu soi deuh luai hian kan hria a ma se engma thleng zui le talem lova hun rei fe chung chu thil lo thleng mai tur oma kan hriat tlata wang in kan ngak ru ran mai ani ma se kan bei sei angin thil engma thleng zui talawa tlemin kan thla po amuang ve le ta deuh ani heti lai vel hi jing lam dar khat le chan be vor vel ania han tia han tong rik te po chu an nuam lo kan ti aniang kan ngoi thua pa mu chuak in min ron zem chiai boka
kabula mi te pahnih pawh chu an chau deuh bawk ani ang an lo mutui leh hman viau tawh a ka harh hlawl chuan ni chu tar angva a lo ni tawh a kabula la hnar suk suk pahnih chu ka sawi harh nghal a kawngkhar chu hawngin pawnah chuan ka chhuak a kan thil hmuhna bawr vel kha vachian mai ka tum rilru ani mahse thil mak tak kan tawng ni ngeiin ka hria kan din na lai chu ka hai zawk nge waiting shed an sakna bul vel pel hreta ding kha niin ka in hre si a waiting shed kha a lo awm ta reng reng lo mai a mak ka tiin ka thian te chu ka ko chhuak nghal a an ni pahnih pawh chuan ka hriat ang chiah chuan an hre ve tho a mak kan ti tlang hle ani tuna kan awmna atang chuan chawlhbuk te chu kan hnung lam kawi khat vel lekah chuan a awm niin kan hria a adik pawh a dik nge yang he kawng na nana hi chu kan hre bel thawk khat viau ani kan hriat sual mai ani kan ring thei lawa a chan pakhat leh pawh kan thil eina hnawm hnawk glass kar atanga kan paih chhuah mai te pawh chu hmuh tur a awm ta hlek lo mai a glass bottle kan paih pawh engmah hmuh tur a awm lo ani ama kan tiin a ngaihna kan hre lo hle a tichuan kan in rawn tlanga kan din na ni ngeia kan hriat chu vachian leh ngei chu kan tum ta a kan hriat dan ang chiin kan din na lai waiting shed chu kan hnung kawi khatah chuan a lo awm ngei mai a mahse mak tak main a chhak ko sanga lung chu nasa taka tawlin kan din na lai chiah ni a kan ngaihah chuan lung phek lian em em mai hi a lo in sawh bur vu mai a mak kan ti hlet ani motor atanga chhukin rang takin kan han bel chiang thuai a a bulah chuan kan thil eina leh bottle ruak kan paih te pawh chu a lo la awm ngei mai a chutah zet chuan engmah kan hre sual lo tih kan chiang ngam ta mak kan tiin kan hmeichhe tlarau hmuh khan kan nunna min chan him sak ni ngeiin kan hria a kan motor sawi luai luai a kan hriat khan min chawi sawn anih chu kan ring ta deuh ber a mahse tu thlarau nge ni ang ti erawh kan hre bik lo a tua pawh ni se thlarau tha tak anih ngei chu kan ring ani